O Paul Clark Hlaah ni som pakua ni nga ni kan lo thleng le ta a tun tuma hian Middle East a thu thar lian tak maya oma chu kan ngai thlamma sadona Israel le Houthi Inkar-Ah in beina lian tak a chuak khuba in lak ton na lian tak tuna hian a thleng mek ani nimin tlai video khan kan ti chuak to a Houthi ten Israel laka beipuan thlak chungchang khani Houthi ten Israel chunga beipuan thlaka ballistic missile mangin Israel an ka pa ma se Israel chuan avan boruwa ka Houthi ballistic missile an ron thlolu tak mai an lo kap Hlaah aero defense system mangin an lo kap Hlaah ama aero chuan ka thlak ke themin Israel ramri khwa a in adeng chenwala chiat na le liam engemaw zat pon omani kha Israel chuan chanlet na lian tak Houthi telaka hian kalpui an tum thu an puang hala engtin nge an kalpui don ti kha kan video hnung bera khan chuan hriat thei ala ni lovani amai ro chu hei tuna chuan an malak na hi hriat ani ta Israel chuan Houthi telaka beipui thlak tur hian lian tham takin an in buat saya hei hi Israel tan hian thil buai thlak tak mai ania Israel le Yemen in kar hi KM sang ni borvel zet ania hei wang hian in do thlona manga rammut hi hil hau tak mai ani mase chu tianga mun hlataka rammua operation nei tur hian Israel hian theina an neya in buat seina thatakin an kalpuya hlotling takin Yemen Houthi sipai mun ma hel mun ma angte an be Israel sipai te hian tukin jing ni ngani vartrian khan Yemen a Houthi te targeta beipui thlak na hlotling takin an kalpui Iran nuaya helpol pakhat Iran thlop firfiak pol Houthi te hian Israel chu kan puantak ang khan ballistic missile mangin an beya ballistic missile manga an bei nu dar kar engemaw zat nuwa Israel chuan phubalak na hlotling takin an changlet ngal zat mai Israel Defense Force IDF chuan thu chhuak siamin Israel airstrike te hi Yemen khopui Sanaa longchol na mun le Houthi te man energy infrastructure te chutiang laka chuan beipui thlak na mangin indo thlone te chuan target tam tak an chu chhia a kumkal ta chunga Houthi missile le drone manga Israel beina phubalak na lian tak tuna hian Israel chuan a kalpui ta ani Houthi te enkol al masaira TV chuan Israel beipui thlak na awang hian khopui bula Hejaz le Daban Power Station bayani thu soin Hodeida Port le Ras Isa Oil Facility te po achia thile hliam an ero Houthi lam hian an puang lo thung Israel Defense Minister Israel Katz chuan beipui thak ani nu hian Houthi hruai tu te hnena vau khan na khong tak le na taka pengala Israel kut sei tak hian in hnena thlen theilo na hmuna nei lovani ate tupo Israel ram laka kut phar chu an kut kan tan sakanga minti chiat tum tua piang chu alet sari in kan beyang alet sari in kan thung rualang ati mia mai October ni saria Palestinian firfiak Hamasin Israel laka beipui thlak narap thlak takan kalpui nu khan Israel chuan Hamas laka beipui thlakin indona kalpui ani kha khami nu khan Iran noya helpol rang te chuan Israel chu bein missile drone rocket mangin an bei cham chi ani kha an hruai tu then khat phei chuan kil sari atangin Israel hian beina le dauron na kan to ka amai ro chu mel mate kan ti chimita kil sari atanga beina chu kan dole thayani ti kha Israel hruai tu te thu soi fawani Israel in beipui thlak na an kalpui nu hian Yemen atanga Houthi te chuan Israel chuan beivele ngal boka missile mangin an kapa siren ti ri kaneya Houthi te beina wang hian chiat na lian a thleng lo nia soyani bok Houthi te hian khovel long sumdong long angchi khovel tuipui in rom red sea le Gulf of Aden a longkal te an ti buai thina kumkhat borvel zet chu heng longkal te ti buai hian malak na an kalpui towa missile le drone mangin an kap thul then khat an kap pila then khat an robo boka chutiang chuan beipui thlak na hi akha tokin an kalpui renga Gaza Hamas te thlop na nan che ni in anin soi
July Hlaah khan Houthi te hian Israel le Gaza in do nuwa Israel la ka poyan khoi na ma sabera Tel Aviv lama drone an ka pluta khawang khan July hmuna chuan mi pakhata thi nge khami phubalak nan khan Israel chuan Houthi te man hodai da long chol mun chu an bei chiam maya chulaya tuyal thei bom pui oil depot an kap chulaya oil da that na mun oil depot chu na satakin an kap alani kha September Hlaah khan Houthi te hian Israel ram thuk taka missile an kap lut boka tun thlatir lam khan drone mangin Israel chim lam building pakhat an kap bok teng beina pahnia hian hliam anom lo ve Israel ran Rual pui United States chuan UK nen Yemen a Houthi te laka target engemaw zat an lo kap to boka an lei hnuai tombuk le ral thuam da thatna hmun underground weapon depot angte US chuan an lo bom chiat sak ve to bokani kha tuna hian Israel le Yemen Houthi te boruak atang meka Houthi ten an beina chu darkar engemaw zat hnuwa Israel in an chang le ta tuna kan puan tak khani in hemi hnu hian Yemen Houthi te chuan Israel a Meipui thlak nan kalpui chhun zom ve ngal zat bok tukin zing khan Yemen atanga Israel chimlam beiturin Houthi ten ballistic missile an kap chuaka Ramat Gan a school pakhata chiat na engemaw zat a thlen Israel sipai te soidanin ballistic missile hi long range air defense system mangin an lo kap Hlaah heng ake them hian an hnuaya Ramat Gan school hi adeng chenwal nia soyani Ramat Gan school pakhat building pakhat chu a chimni in a langa hei hi tunakan puan tak Israel air defense aero defense ina Houthi ballistic missile lo ka thlak ke themina aden wangani sipailam chuan he thil thleng hi an chui meka Israel defense minister chuan Houthi telaka thurorum taka chak chuaka Israel hian thlen theilo na anei lova nangmani beiturin in hnena kan la ron thleng don ani ati defense minister Israel kat chuan Yemen a Meipui an thlak zo hnu hian Israel ban hi asaya thlen theilo na hmuna nei lovani chu wangin Houthi hruai tu te omna apianga kan thleng thayani ti in vaukhan na taka pe ani thu chua siamin Israel kut chei tak chuan thlen theilo na nei lova tupo min beitu chu kan beile tanga minti chimi tumtu te chu alet sari thleng pon kan beile tang ati heti lai hian IDF thupuang tu Daniel Hagari chuan precise strike an kalpui thu soin Yemen a hian Meipui thlak na dikle chiang taka kalpui hania heta hian target an ka zinga hian helho thunun na khopui Sanaa a longchol mun le energy infrastructure te Meipui thlak na hlotling takan kalpui thu a soya chunglai mun chu Houthi ten sipai thilti sipai chet na vel na atana an hun poimo takani thu a soitel bok Red Sea le mun danga international shipping vessels le longkong ang chi sumdong long veiwana angte Houthi te hian an ti buai thina Houthi te hi khovel pum huwa pa helpol hlom takan nia Houthi hnunga hian tunge om Iran ani ti in English tonga video statement ati chua IDF thupuang tu Daniel Hagari chuan a soya an sipai te chuan Middle East a Israel votu apiang telaka ma an la zel don ti a soibok heti lai hian IDF chuan Gaza chim lama hostage deal kalpui turam malaka ni mek lain Meipui te anom na hmuna chuak turin thupe kan ti chuak leta Israel Defense Force chuan thlasom pali chung zet Gaza in dona an kalpui hnuwa tuna hian Hamas tenen hostage ceasefire deal lotling tak kalpui tumin malaka ni a he deal nei turama an lak na hian atop an thleng trap to a hei hi Gaza khopui lai hola Meipui thlak ani ma in nimin khan Gaza khopui lai hola hmun him lama inson chuak turin Israel chuan Meipui te thupe ka ti chuak hei hi Meipui thlak tura Israel anin buat seile lai mek ni in IDF thupuang tu Arabic tonga thupuang tu avichai ardi chuan eksa posin Al-Mawasi area Humanitarian zone inson turin Meipui te an nge na ni hei hi han soizau le lokila kan ria tangin Israel khan Gaza in dona hi October ni ria chang ni la som ni pathum ma tang khan an kalpui tana ni kha
Gaza marlama Meipui Hlaah na hi an kalpui tran masa a Gaza marlama Meipui te chimlama inson tur khan vau khan na pe in Meipui nuai tel tak meu an insona chumi hnuwa Gaza marlama indo na rei fe an kalpui hnuwa Hamas te zelin Gaza chimlama indo na an kalpui lea chimlama Meipui te chu inson tura tile in tiang khan Meipui tam tak anuai tel an inson le angai ani tuna chuan almawasi area tuipui kama hian Israel chuan Meipui khom na tur hian hmun ma an siama puan in singtel kain chuta chuan Palestinian te inson turin an tia tuna hian chung konuai tel helai hmuna hian an to ani mase inson vedu lo tam takan oma Hamas ten inson lo tur le an inson lo na turin ma an lo la ve boka Israel ina an ngen na nga inson ta te po an hmun ma hian an kir le nual to boka tuna hian Israel hian Hamas te hian thar le meka Hamas te hian in truk khom ve zelo wangin an chak chho ve le zela an chak chho le zel ma in Israel hian Meipui Hlaah na manga nor turin malak na lian tak tuna hian an kalpui le ta ni chu wangin chung lai hmun Meipui an Hlaah na tur Gaza chim le Gaza marlama hmun then khata tangin Israel sipai te chuan Meipui te chuak turin thupe kan ti chuak le ta almawasi tuipui kamma inson turin thu chua an siamani Meipui inson chuak tura an ti na hmun hi Al-Burais residential block paliami te po huama arvichai ardi Israel sipai thu puang tu chuan Palestinian operative te chuan Israel sipai te chu rocket mangin an kapa hei wang hian Hamas te hian rocket kap turin chakna rocket chakna tuna hian an din thar le meka chung hmun te chu aranglama kan chut chiat sakanga yani tin Israel chuan thu an puanga hei wang hian engtin tak nge Israel sipai te hian chet le don le hetila hian US chuan inbiak na kalpui zelin Israel le Hamas te INKARAH mitang in thleng na tur le indo ti top leilok na tur kalpui an tum meka tuna hian a hmor an bok thei trap to ni in media then khatten an puanga US President thar Donald Trump an thuneina achan ma a inrem na hi a hmor bok thei anin beisei nia soyani mase har satna lian tak ni in report rang te chuan an tar lang boka Israel President Isaac Herzog chu nimin khan Jerusalem Trump Middle East palai Adam Broiler nenanin huwa Israel le Hamas inka haidi la hian US ruam handan chuan Israel le Hezbollah te hi ka ruk chung inka hayan nayanga chumi hun chung chuan Hamas hian mi somthum an chuanga hengzinga hian mi pali zinga pathum chu Israel le US citizen pahni ve an niang Israel in Palestinian security tang za tam tak an chua don bokani US State Department hu puang tu Matthew Miller chuan film khur tak le ngor takin tuna hian kalpuyani a beisena lian tak kan nei mekani hetila hian Gaza Hamas in an encall Civil Defense Agency chuan nimin khan Gaza Stripa IDF Meipui Hlaah na awangin mi som pahni an thile to ti apuanga atamzok chu Israelin Gaza marlama beina athi te an ni thu apuang telbok IDF lama tangin Meipui an Hlaah chungchang chipsiar tak puan ani lo thung nimin tlai khan bet la hi a Kamal Atuan Hospital Director chuan silai le teng sel mangin damdoi ina ICU ka ani thu a soya chuta chuan kang mei chuaka damlo then khatta po an kang hliam tia soi Hospital Director Hosan Abu Saifia chuan AFP a hrildanin an staff te chuan rang takin intensive care unit atangin damlo zong an son chuak ngal ati Gaza marlam hun danga basal chuan Zebelia in pakhat Meipui Hlaah na naupang pakhat athi boka mi engemaw zat an hliam Israel sipai te hian tun hnai thlai engemaw zat chung khan Gaza marlama hian Meipui Hlaah na lian tak tak an kalpui ani Gaza indo na hi puan thin to ang le kan hriat to angin October ni sari sang hila somni pathuma Hamas ten Israel an bei hnuwa thleng kha nia tuna hian firfiak singli sanga borvel Hamas helle an thurual pui silai keng pol te chu TMO an omna chin hriat lo bo te an ni towa mase singli sanga zinga hian engchin nge civil mi nia engchin nge Hamas lam ti hi chin chia hlei thei ani lo thung
Israel in Indona kalpui nuwa an sipaite Gaza chunga an lu nuwa voin thlenga Indona oma mi zathum somriat pariat Israel sipai zathum somriat pariat an thi ve to bok hetila hian US Secretary of State Antony Blinken chuan Iran hian Alliance of Defense achan nuwa nuclear lama na zo ka kalatum ni in a soi US Secretary of State Antony Blinken chuan nimin khan President Thanthar Donald Trump an Iran chungchanga inbiak na thei tur le malak dan tura Biden at min te hi a soipuya chuta chuan Biden at mina US Secretary of State Antony Blinken chuan Tehran in nuclear ral thuam siam chu chakzok le warzoka akal puyarin thu Blinken chuan a soya hei hi a chan ber chu Iran hian a hnuaya helpol angchi a thopui helpol te an chaklo chhotak zelo wang hian heng helpol te hi Iran hian a rin chan beran nia mase tun hnaya Israel chuan Hezbollah te an tukzala Hamas an chaw raw to boka Yemen Houthi te la Meipui thlak na hmanga nuayan ni fo boka hi wang hian Iran nuaya helpol rang an line of defense angchi te chuan chaklo na lian tak an nei chawa hi wang hian Iran ngei chuan malak na lian tak a nuclear ral thuam nei tuma ma alak na hian chakzoka akal hian ring vekani US diplomat Houthi ber Blinken chuan sipailama Iran in harsat na lian takan to ka hei wang hian nuclear man konga ngai tuana thara an senarin om ati kumkal ta chung khan Israel sipaite chuan Iran air defense an beya tam tak an kap chia a Lebanon an tran rual pui pol Hezbollah te tuna hian an ti chaklo ta hle mai boka Hezbollah chakna za asom riat borvel Israel chuan ati chhetawnia soi ni hial Iran tran rual pui pol poimo tak Hezbollah le an tho pui ten Syria buan khorna po tuna hian ti to pan ni ta boka chuwang chuan Iran hian malak na tharra kal pui ngei rin na ni boka ni nuclear ral thuam lama hian anin sorbing hi kan ring tak setani an defense line rang an chan to a hei hi a chiang ani chutiang lam chu an ngei tu berani to ni in kan hria ti in Blinken chuan a soi hetila hian Iran chuan nuclear ral thuam nei tumin ma ala nia pu na chu tun thleng hian an la hniala amuanom zonga ma an lak thu an nuclear reactor te amuanom zonga man ani tur thu le chu an tum berani thu an natlang au pui ve char bokani ole Israel hi ram tereu te ni ma se Iran le a tho pui helpol rang a thenom ram te hian an doron cham chi renga an history kan thlir chuan in dona lian tak Israel hian ama in a lo pal tlang to a arab phau tang rual doron na le beiron na te po alo do chuak to a mol phau takin arab tang rual te po alo hne to ani kha tun in dona tun Middle East buaina po hian Israel hian beitu rang kil rang atangin an machon ania amai ro chu Israel hian heng helpol rang beina hi hne takin an chang let zela tuna in dona rang Hamas le Israel in dona le Israel le Hezbollah in dona po Israel chet na te chu kan hriat cham chi to kha tun na ja Syria a chet na hi apui khop maya he channel atang po hian kan puang tanual mai CNN in an report hitle mazong han ngai thlavele lokila kan hriat angin Syria a rorel tu asa ta paithla kani nuwa ral thuam tam tak nut chia te Israel chuan an bom chia ni kha Israel ram himna tidar thong thei heng ral thuam te hi Israel chuan ka chiat lawa om hi angai ngam lawani bera heng ral thuam ang chi tele asa ta hun laya an air defense tele air force mun ma in do thlona tum hun ang chi te ral thuam da tha tam tak te han kap chetoa voi zali somriat chuang zet Israel hian Meipui thlak na hlotling takin an kalpui ani chu tun thlengin Israel hian Syria hian Meipui thlak na karmasa in rin nia tanga voin thleng hian Israel hian Syria Meipui thlak voi zanga borvel zet an kalpui to Syria strategic weapon khol stockpile tam tak hi atam zok chuan kap chetoa Defense Minister Israel Katz chuan Israel Navy te chuan Syria in dolong rual thanem tak an kap chia a hei hi hlotlin na ro pui takani ati Iran tho pui nget tak asa ta tlak chiat na chu Israel tan chuan thillom takani ya chu mai ba ka Syria a Iran tho pui Hezbollah te mun ma ti triau sakan ni te chu Israel tan chuan limna tur takani bok
Lebanon Hezbollah te resupply route atana man Syria mun tamzok chu Israel beina awang le tuna helhavina Hezbollah an chhuatak nu hian ti to pani chhota boka mase kan puantak fawangin Syria helpol te hi engang takin nge an ron indin chhuadon Israel tan mel malian takpo an ron ni thaya Israel chuan heng helpol te Al-Qaeda atanga zung kaya ISIS te thopuya chuta tanga peng rang le ho hi rin na chan tur nei lo ti in video masa khan kan puan to kha Israel ngai dan la ni renga chuwangin Syria nena an ram ri buffer zone kum som ngo bor vel zet buffer zone ram pani te na khoilam ve mai na khoilo tura inrem na an lo siam to chunga Israel chulutin chulai mun Golan Heights chuan chungte Mount Hermon le a che vel zong te chu Israel sipai te chuan tuna hian an thunun ta mekani Foreign Minister Gideon Sar chuan journalist hena Israel chuan Syria sipai mun chemical ral thuam da na le an long range missile omna te chu kan chu chia a heng ral thuam te hi extremist te kuta alu lo na turin kan ti chia ani ati nakin loka enge thleng don kan hrelowa tiang hretur chuan zol nei po kan ni lo tundin hmuna chuan Israel himna konga atul songjongin ma kan lak hi apoimo a chulam chu ke kan pen dana ni ti in Israel Foreign Minister chuan a soi tuna hian Syria Israel indo thlona te be pui thlak na chu a thoma dai ta dewa amai ro chu kha to kin Israel indo thlona te hian boman thlak le zeu thin tun thleng hian be pui thlak na voi zanga borvel kal pui ani ta a Damascus munate Homsa te Tartas tuipui kam khopuya te Latakia te Palmyra airfield te po ti chiat sakan ni towa anti-aircraft battery te po tamtak Israel indo thlona te chuan an kap chetowa missile da thatna mun tamtak te drone an da thatna mun te fighter jet po somthum borvel jet an ka chiat sak indona teng te ral thuam siam na mun te chutiang rang te chu Israel indo thlona te chuan bom mangin an kap chia a hebe pui thlak na hi kum som chunga Israel in Syria abeina chuan a lian tham ber le rap thlak ber anga ngai ani hialani leilama be pui thlak ringot lovin Israel Navy te chuan be pui thlak na hranan kalpui boka Syrian Naval Facility Syrian Navy mun ma poimo tak te an kap che boka tin indolong chi rang Syria ina an nei ang chi te Israel chuan ka chiat saka indolong ringot po hi som panga borvel an ka chiat saka tin indolong ina an ka chhuat chi C-to-C missile somni borvel zet ka chiat sakan ni bok Israel le Houthi te INKARAH boruak tang tak tuna hian a om mekani Houthi ten ballistic missile manga Israel an ka hnu khan darkar engamozat nuwa Israel chuan indo thlona mangin an chang let ngala Israel atanga KM sang ni borvel zet a Hlaah Yemen Houthi te mun ma beitur hian Israel indo thlona te hian in buat sei thatangai hle mai thlona tui phur nen an thok chuaka indo thlona hi angjat chiange Israel hian a tir chhuah hriat ani lova indo thlona an ken chhuah zinga hian F-15 le F-16 te po an tel KM sang ni borvel zeta beipui thlak tur hian boruaka thlona tui thuna ngai nge bokani chutiang khopa hau tak po chu ni se Israel hian khovel khoi muna po beipui thlak na an kalpui thei thu le an ban sei tak chuan thlen theilo na hmuna nei lo thu le an hruai tu Houthi hel hruai tu te hne na po atula ni chuan kan thleng vek thei ani ti in Israel Defense Minister chuan Houthi te avo bokani kha tuna hian Houthi te hian an beilet vezel boka engang tekin nge Israel le Houthi INKARAH hian indona meyal chhole don le engponi se kan du tok photanga khovel thu thar le indona thu thar Middle East indona lampang te rase Ukraine lam thleng pon an update zel tura nga yela thu thar ber hriat theinan he channel hi in lo ngai chang zel don nia